William Harry McRaven hi November niruk sang khazakwa somnga panga pianga United States Navy hian 4 stars ni in a pension ani. Admiral Raven hi the 9th Commander of United States Special Operation Command SOCOM anti chu August ni riat sang ni som pakhata tanga August ni som ni pariat sang ni som pali thleng athoka tichuan kum sang ni som panga atanga sang ni som pariat thleng The University of Texas System Chancellor na alo thok to bok ani a achievement zawng le a chanchin soitur tam takom nakina rem chan chuan kan la soitura ngai ta ila a thange amaro chu thil lang sarati te jinga mi han soitel ram ka du pakhat chu Admiral McRaven hi Operation Neptune Spear me ni sang ni som pakhata the killing of Osama bin Laden a thani khan ama kai hroina hnuaia hlotling taka thani awangin Admiral McRaven hi credit na sat taka pek ani nge ani ole tuna chuan a motivational speech ropui tak chui lo ngai thlang u tun hunai thil ti hian Khawvel a thlak dang lam thei thuron tlem te pek tur cheu kaneya chung thuron te chuan I Khawvel nuna na sat taka tan pui cheu ka be sei heng zir lai hi military ka om lai ka zir chhuate anni sipaya trangin uniform hi hangai to MT lampang ani lo ka tiama cheu naw mi pa ngei ni meichia ti ka soidon lo engsa khwale rin na om ngei ni ti kha poimo lo I social status le khotlanga engtiang taka poimo ngei ni ti lampang poni heklo Khawvel har sanna kan to te hi ain ang hlom deuh put chung har sanna kan to te chu paltlanga malam kan panzel theina tur le in thlak dang lama kan chevel le Khawvel pum thlak dang lam hi kan vaya mo phurna ni basic seal training a ka om laya ka zir chhuwa zir lai som te hi nang pon ilo man tangkaya inuna malam pan chho zel na turai man tangkai ngei ka be sei seal training a ka om lai khan jing tin Vietnam ral dawa sipai lo ni thin chuan Barrack room sipai te mun na pindana chuan ti hian alo lang thina ta chuan an thil ti masak ber chu ka khum chuaron enfia khum chuan killian ei thaim ong pha te chu in potmar thange thalo lukhum te chu om na tur tak blanket nuaya omem ani lo le blanket te chu khum mong lama in thlep fel thlapem khang te kha thlir har sa ni lo ma se kan khum te chu soisel bawa jing tin kan da kha kan ti mak mo ani achang chuan ho hi kan ti lek thin abik takin sipai ro rum le sipai un tak za chuang zet si la kan om kha ma se he natlom tak jing tina kan khum fel thlip thlapa kan da chuan in thunun na that tak min nei tir tlat I khum chu jing tinai siam that chuan ni khata ta na na pakhat I tho tur chu I zo to ti na ni chu chuan in chuan na chete anei tirang chenga tin chu chuan in hadang ti le turin tha thona peng che chu tiang zel chuan hadang le po ni alo tlak meu chuan I hriat lo hlanin thil tam tak I lo ti man to thin that taka kan khum kan ti fel thlip thlep khan kan nu na thil hote kan ti te hi alo tangkai vekani ti hriat na thua mi niang thil hote po iti dik theilo ani chuan thil ro pui tak po iti dik chuang lawang entirnan inna atanga ngui takai lo ho chana khum chu that taka lo om sa diama chu khum nang ma siam sa ngei han mu khan chu chuan nak tu ka a aya thazo ka ina perform turin thathona siam sakang che pakhat na I tho turi rel fel vek nuwa I voin na tanang che Khawvel I thlak dang lam du ani chuan I khuma tang khan tanang che seal training a kan om lai khan zirlai te chu longleng khrua an chang vek hloma long pakhata chuan zirlai pasari an chuanga pathum te chu rubber long te siran oma tin mi pakhat chu ma hroi tu le kongko mu turin dingi long te a chuan a chuang bok ani tuipui kama kanin fuan khoma thlasik tuipui phone vel kara po boina engma omlova kan long te chu mel sang tam tak kan kar theina turin kan ho tu ten boat crew te chu ni tin thuron min petrin ani thlasik lai chuan San Diego han saf chhuwa te chu all ai lo hle thin a chan chu fit ria ta tanga fit som thlenga sangin tuya phone thina a harasa hle thin
Khru tin te chuan in lung rual taka long kar dan in ang thlapa kan karangai thin chuti lo zawng tui phone na sat tak chuan tui pui kama min hnol let le vek don si long chuan kan tum na ram min thlen pui thei tur chuan kan vaya lung rual taka long chu kan karangai thin Khawvel hi mani te athlak dang lam thei ani lo midang te tan pui ingai abula tanga top thleng thei tur chuan i thian te le i tho pui te mel hriat lo midang te le kong min ko mu tu tur guide that tak kan mamo ani pani na har sat na te paltlanga inuni thlak dang lam du ani chuan i long kar pui tu tur zong ro cholka reilo te chunga rim taka sil class ka train pui te nen kan vai khan mi za somnga kan nia ma se to pa chuan mi somli pani chau kan labang tuna chuan longte pakhata mi pasari zel chuangin longte paruk chia alabang ani kan longa chuang te kha pasang tak takan ni hlom ma se long khru thap ber tia kan hriat chu khru te reute te an ni hloma the manskin crew te tin kan ko an zinga khan fitli le in chinga aya sang tu ma an omlo the manskin crew te zinga khan American Indian pakhata oma African American pakhata tel boka police American pakhat Greek American pakhat American Italian pakhat le Midwest atangin naupang room tak pani an tel bokani crew dang te chu an le pel zunga keimani crew palian tak te po chumin kar khal zung mai ani chumale both crew dang ami palian tak te chuan tui kan leu ma chia the manskin te na an ke te reute te an bun thin tui lu phe khok te reute te an bun thin chunui za siam na an lo mang thin ma se chung mi te reute te ram tin ram tanga tanga local crew in lungrual takte chu nui hunhung beran tang zia thin an leu chak ema crew dang te thlen ma da in ra le laman lo kai to thin chu cholom nui hunhung an tang zia thin ka ti na chan chu nui so ni thin kha nui so tu an tang thin ani sil training khan ang khat vek kan ni ti min hriat tir tu ro pui tak ani i hlotlin na turin eng mai na dal lo che i vun ronga khana in ngat lo chan vo le mo phurna in ngat lo eng chung ko atanga lo chuak ngei ni ti kha poimo lo i le khathiam na in ngat lo khotla nga ini na khana in ngat bok hek lo Khawvel thlak dang lam du ani chuan apathum na mi tu po za thiamang che an sleeper len zong ate lovin an ril rulen zong te thin zo kang che kar tin voi engemaw zat kan instructors te chuan min intlar tira kan uniform an enfia an en uluk hle thin kan lukhum te chu apar thathlap turani kan uniform te po rual taka bil thlapa chuta kong hren bakal chu felfai takle smart takle atlemoi theiang beralan tirangai thin ma se engtiang khopa thale soisel bowain ngai to thin maila an du thu sa matling tak theilo instructors te chuan thil diklo enga motal chu an nge thin uniform inspection a kan fel ani vai chuan thom no in bel chunga surfing zone lam kan pan ngal angai thin chi patanga ke mor thlenga tuya in chia tu rania ti chuan tui fin riat kamatriya vut kara chung vai vut te chu kan tak sap puma be tlat ma chu kan le top mai thin sugar cookie tia kawani chu inspection chu I fel ani vai chuan tiang reng khan khothim thlengin triaw vai vut le khowot karai om renga ngai thin student tam tak chuan he uniform inspection hian tangkai na eng ma nei lo eng ang khopin in thuam thamaila soisel turan mu tho anti ma se chung students tam tak te chuan training an paltlang theilo chung students te chuan drilina tumberle apoimo na an man phalo I hlotling ngai lowang uniform soisel bo inei ngai lowang instructors ten an phaldon lo achang chuan eng tiang khopa thain in puacha mala ani lo le eng tiang khopa thain perform mala sugar cookie akhani top tho don achang chuan chu thil om dan tur reng ani palina hring nun hia fer lo hle thin ma se malam panzel ro Khawvel siam thadwani chuan sugar cookie angin om mala I malam panzel ro training line ni tin tak salama chauna chi hrang atama long runs te
long swim te obstacle chi rang kan ti thin I ro room na en fi ani thin chung events rang te chuan hun bi an nei veka chung hun bi chu kal pe lai fel ani vai chuan mual pho taka I ming chu list tar lan ania chung list ta om te chu ni tla khuna sarka sakal tura som an ni thin chu sarkas chu dar kar ni chung calisthenic design in soizoi na mang chuan I taksa chu I du emo du lo emo I soizoyanga hei hian ati chawang chenga I phurna zong te chuan hot kyang vekanga ban hial I chak to don ani tu ma in chu sarkas chu an du lo khaminia sarkas kha I thil bei sei ani lo khaminia sarkas kha kul chau na le chau na mai ani chumi om zia chu ale peka chuan har satel tel dona sarkas dang poi perform alanga yang ma se achang chuan seal training chungin mi zong chu sarkas lista an om thin ma se thil tha em mai pakhat chu chung lista omte chung mi te chu midang te aya dar kar ni lai an calisthenics tia hun an sen nem zo ka wangin an chak fal bik hle a an chak tel mai ani sarkas tia wanga an nat na torte chuan chung lama le pon lama chakna ro pui taka siam sak thin hring nun hi sarkas chi rang khatania I fel fo dona I tuarna viau thin bokang atilung hnualang chenga hei hi nuna test ro pui takani pangana I fel fo don ti khangai to su Khawvel I thlak danglam du ani chuan chung sarkas chu hlau reng suang che kar khata voi ni tal chu obstacle race course chu paltlangai tlana nga ya obstacle noksak tak chi rang som ni panga la ya om tin fit som zeta sang bangalon kai ngai bok fit saria tanga fit som thuma sang lenin phiara lon te nga ya thir hling nei niam em noya bok khu pawa ti zong te paltlang veka ngai thin chung obstacle zinga tlem te chau karon tar langani chu sang khajakwa somsari pasari kumakan train laya obstacle rang kan paltlanga khan record ka khum sang hle a kumtam tak chung chu tu man ka record khan khum zo lo ani ma se ni khat chu student pakhat chuan a thei top chuin Hrui le ratang chuan a ron tol thlata atak sapuma wai thlovin at tolin a ron tol thlata a thil ti kha thil hlo om tak ni ma sela hlau chete lo mitam tak chuan khatia nun na hial tha pa ron tol thlata chu a ata an ngai hial ani a fel ani vai chuan a thi ani lo vek poin hliam na takatuar don ti a chiang sareng rangzet chuan a ron tol thlata minute enga mozat bei tur kha reilo te chunga a course chu a zota der mai ani khan record a siam pha tareng ani parukna risk la kangai Khawvel I thlak danglam du ani chuan a changin chu har sanna tang chuan I ron tol thlak ve phot anga yang in do tura kan train hun chung khan students te chu Saint Clemente thliar kara chuan an thlok luta July mun chu San Diego tuipui kam ani chu tuipui kam sirvel chu shak varlian pui ten no te an nei na mun alo nia chu mun chu sil training te na kan paltlang angai ani kan training zo tur chuan thui tak chung chu shak te na an no te nei na mun chu hleu tlang angai zana tui hleu te tel vek kan hleu main kan instructor chuan toy fel fam kim takin Saint Clement tuipui kam hi shak ho no te nei na ni ti chu min hriat tira amaro chu voi khatte ma shakin student te alati buain an lai ngai lo ti in kan him nge tur thu chu min tiam ani ma se shak ten an hol vel don che ni ti hriat vele tran mun lo khwar veng che hleu kai tum sula hlau hek suang che chung sang hapui te chu an rila drama ilaman lo pana zan lai cho tan an mang du che ni ti ring ani chuan I chak na zong som khomin a mui taka han nek chorla a her kualanga a hleu bo dai mayang Khawvel hian sangha puitam takan omani I tui hleu kha top thleng I thleng du ani chuan chung shak sangha puite chu I machon anga yang pasarina musit tu te chu machon ro Khawvel I siam thadu ani chuan hlo om laka tangin tlan bo su ang che nevi sil kan ni ang nge in
kan hna pakhat chu kan ral min bei tu te long lo do let ve chu ani he technique hi tam lua om lovin kan practice train ship attack mission kan tia seal driver pani te chuan kan ral ho long cholna bul hnai te amin hruaya chulai hmun atang chuan mel ni a hla leuh chhuah thin ani tui chunga ania kan target min thlen pui thei tur gauge kan ti thil te na le compass bak chu man rodang engma kan mang thiang lo khatia kan leuh chung zong khan light chu an chi eng renga kan chung zon mai a chuan bo ruak zau taka oma vur tlang le lo min dal tu tur engma om lo ani ti kan hria chu chuan min ti thlamuang hle ani nima sela chu long pui mei in chit na mun kan thlen don haya chuan chu mei eng chu adim tial tiala long pui thir ban le bang te chuan thla eng moi tak chu a hlia tlat boka a che vel zong zonga kot thler khon war eng te chu a hlia khu veka a to pa chuan eng kim mai chu hlia khu vek alo ni ta thin ani emission ti hlotling tur chuan long chhuat zol lai tak zon hnuai thuk takai hlewangai thin hei hi thil tum I objective chu ani reng ani chu long chhuat zol kil an ti po chu a thim na lai berani bok iban vai vel te po mu thei ani lo khatia thim cha mup lai takha mang ang lawai om hun tur lai tak chuani ti chu sil tim tin tenan shevek I chakna I theina le I skills le I chung lam chakna zong te chu tudaya do thei takai nga fan ngai thin pariatna hun har sat ber lain in ti pachang che Khawvel I thlak dang lam duani chuan a thim cha ber lai khan nangma khai thian tha berani turani kan training tran tira tanga thlariat chung kha hrem hun tia ko ani niruk chung kan mulova taksa le ril rulama zar buai chen kan nia chuan a topa triau vai vuta in tap ni len le zak chung mat flats anti triau vai vut chu San Diego atanga Tijuana in kara tui khau tak ron phone ina siam Tijuana chirdup thuk pui ania chung chirdup thuk pui chuan kan taksa puma hmom min lo tum thin ani nilai ni ania hell week shrem hun kar tia vua chuani ta chuan mat flat triau khavot takle thlipui ha hum rum laka chuan dam kho chhuwa tumin dar ka sompanga chung hun kan mang thin chu nilai ni chuan tlak zai rel don tana kan training pui mi in huam tak mi rum tak te chu chirkar kal tura thupek kan nia chu chirdup chuan kan lu ti lo chu kan tak sapumin alem vek kan lu bak alang theilo kan instructor chuan mi panga lek point top san in du chuan in vai in top san theye aron ti lau boka mi panga chi in chua san an du kan vai in kan chua san thei mi panga chi ani chu a vot lu tuk chu ti ngai na om lo chu chirdup chu an en chuan student then khat te chuan ban san an du ni te ponalang ni lo chuak turin dar ka riat chi aladu dar ka riat alangai kan ru thlengin a vot zo vek to then khat vot tilutuk chu an ka chung lam le hnuai lama in khong ri kera a then an khura ring tak takin an room ring lutuk chu thil ridang engma hriat thei ani lo ta chuan le ring lutukin thian pakhat chu aron au khok ruma ring takin a zai boka a ola chu han lai em khopa ma se phur takina sani ti a hriat thei o pakhat chu opani alo nia opani chu pathuma lo chuak le a reilo te a chuan kan zawa in kan zom veta ani chuta instructor te chuan in zai le ani chuan chirdiak kara in zawa in nidang airin kan om tir tong cheu tin min wawa ma se kan zai ring tel eng tin emo chuan chirdup chu aron lum ve tana tin thli po chu alo in beng dai ve ta boka ni po chuan chua zai rel trap to Khawvel mun sang akala ka zir chua pakhat chu the power of hope beiseina ina thila ti thei zia beiseina chak zia chuani mi pakhat beiseina chak zia Washington Lincoln Mandela le mecheno pang Pakistan nula Malala dekha mi pakhat lek point Khawvel a thlak danglam thei sin u naw midang te tan beiseina niang che pakwana mi beidong te choi kang ro Khawvel i thlak danglam duani chuan zai ro ingong thleng chirdu pina lem huna che zai ro atop na tan seal training na bell dar oma
chu dar chu students te mu thei tura compound center a khai kan ani training ban san ka du chuan dar kha vuak mai tur ani kha dar kha han vuala jing dar nga a i tho po ngai to lo dar kha vuala PT obstacle race a po itlan ve ngai to lo iti tur chu dar omna lon chowa chu dar chu ring taka vuak nuwa training na mun chua san mai khani somna never give up beidong ngai reng su Khawvel siam thadwani chuan dar kha vor reng su angche a all I don't lo ole tuna kan thil zir te khai han en non le te ang pakhat na chuan iti turi zo vek nuwa chau I voin na tran chawang che pani na inuna har sat nai pal tlang theinan tran pui tu zong ro pathum na mi zong za thiamang che palina henun kong hi a fair lo fo I malam panzel mai ro pangana I fail fo tur kha hlau suang che parukna risk langam ro pasarina hun har sab berai omani poin ding chuak ro inti pachang ro pariat na hun har sat ber line inti pachang ang che pakwana mu sit na tuar tu te choi kang la tina top bera chuan beidong ngai reng suang che ti hi heng zong hi tiani chuan thang thar le zel ten tuna kan chen na Khawvel aya tha ale tam taka tha Khawvel an lo cheng to don ani kalom tak zet kalome